kanin mun kha tuna karon soi tur hi kumsang hi som pakhata thiltheng kha niya kan thian nu Zarpuiiten kolasi pa anpa nen anindan lima aninluah an Thiltawnte min hrila niya reipon lu mai nan chu asan le mai ni ome atong kamang hian karon da mai ange he thil hi kolasi veng pakhata kanom lai kan tona niya kan veng le kanin nei tu te ming hi chu ta lang lo mai la ha tha ome ala rei lo hle maya kanom na veng le kanin nei tu te hian in lo ngai thapuni chuan in ti mol phau tum na lamani lo ti mi lo hria sakula kan Thiltawnte hi amak danglam ve ema ka thiamang tokin ka han thai lang ve nge kan pa hi police ania chhun lama anna lama achuak dei thina ke ro chuan in lama achul chul kalo thok mai thina kanin ne tanga kumni na vela fa te kan nei nuwa chuan kan pa nen chunin sang kan chang ve ta kanom na kolasi ba veng pakhata min noi kan mu chu inluah tur awang chu thusan ni se kan du zong tak ani buka wangin kanin vomlut ve zung zung mai hetianga in sang kan chanta ka chuan thenle rual te du sakna te le kan chung te tanga kan thil chhom te chu tam ve tokin lom hle mai la kan du khop chu ala phuruk zo tak tak lowa ma se hero kan chana ni tin du sak taka thil pek min pe tu te chunga po kan lom tok ema chu tianga keimani ngein kan chung kotana na kan tho ve ta ka chuan kan pa po chuan min fui sau sawa ani po atang ril ru ve le maya arang theyang bera mani in tuak dai ve nge chu kan ril ru ka ke nge po chuan ina om satlia lowa enge motal ti ka du thu te ka soi chua ka atira chuan pan na te ka rola ma se ka duang taka lok lo do wangin kuwa ka siama chu dora te kan pe chhong ta thina ni chu tianga malam hun thir chunga kan thei patok le kan ngai tu nai na aphak to ka kan ran velai chuan kan rin lo le be se lo lama tangin thil chu ron thleng ta tlat mai le zan khat chu kan pa chuan pona ko om lai chu miron aw bak maya enge ni tia kan zo chuan makti mel zet mai hian min ena amit meng chu ka hret hiam lovin ka hlau thong nga lem em maya a thinarim ti donin ani chi asi lo makti mel do chuan min lo mel ka ti don nge min lo en ka ti jok don chu tiang mit meng chuan min lo thli rang mai ni chu pon lama chuan kan thenom nu nen kanin bia ka wangin kalo om da isia ani la chu in chung lama om thong kan pa chuan ni ching khan badruma khani lu ta mukatia tin makti mel do chu miron ena ke chuan kan thenom nu nen ka in biak thu te chu ka soya engma soi zui lo chon ruma chuna lut ve maya kan fa ten lekhan zel nuwa chuan kabula ron thua ni chin khan thilmak de mai ka muwa mi pa nge me chia ka hrelo ti sa sen le ke kordum lam hre tha hi kan ba ruma lu ta nang ma mu ka ti chia ma se asama tang kha chuan nang mai ni lo ti ka hre nga la asam chu azak thleng velani ati tamaya imit vai mai niang kan ti tharuka kan pa chuan alu chu alo thing rang khop mai khatiang thilte mit vai ni thailo chiang takin ka molom nang ma mutin ruma chuan karon lu ta ma se badroom chunga chuan tuma reng an lo om lo ka hoi kuala khom nuai te ka bi vela ruk ro ni karing ta tlat maya kan tuk ber vel te ka en kuala alowin kal tha thlap mai boxi karon ko ta cha nang la pona ilo om da isia tina soitani hetianga kan pai min ko nuwa hi chuan in chunga kanom ta chara tu ma kan chuak to lowa mitang chu om ve se chuan an ron chuak to emang chu ba ka kanin chunga hian khoilai ma chu han biruk na tu le pin bo na mun tu rom lo shim boka kan pa thu soi chu oi tur nge oi lo tur ti po ka hre thiam ta chi lowa ton ve miu lo chuan awan mak ve ti bak soi thei kan nei lowani kaninom na mun hi kan soi zaw do lukanga veng tlabir lutuk chu ni lo ma se kaninom na tak hi
sikul bul hnai ni in tlemin inom na hi kha dewa kanin bor in li vel hi a hlom ve dewin kanuma abak in hi chu minute nga vel kal nga ya dai anumani tin kanin bora po kanin takhe thlang tabera auma kanin hi achuat hi a thenna hi leiringa sakni in a thenla ya hian slap an chung ve bok atu zinga chuan zanlama thil thleng wange kan pa chu angui riau chon ka hria ataksa chaklo wanga ka ngai ve mai boka zan khate ro chu kan pa u fapa kanum pui kumsomi vel chu aron tre chiama engti jiange tin kan buai pui watwata anila chutinga kan rola hriat ve lia chuan miran ku athlok maya atrap ta char mai engi mo chu lawa nei ti chu kan hai haulowa mase tuna chuan kan nawa hian soi thereng ani lo ti kan hria zoldo takin kan hnem ta tok mai ani jingkhu lo wara erong bolin ka boi chara baruma chuan tui ka wado loka chuti chungnik chuan ka gas chuan lai chu alawin off mak mai ni chu in off mai ni lovin ka thingpui bel chuan lai solek lek to chu alawin suan dai mai ni chu kan pa chuan min fiam ani ringin kaun le maya ma se khumlam ka ba thir chuan kan no te nen tui em nan lo mu hi la iwan uang pe mai tak tin kan nui vur mai ma se bathroom lama ka tui do chu adiri chu ka khele tami alwani chu ka chua sandona khan ala kha lo wangin ka o ter silowa bathroom a chon valutin ka tui do chu ka ba in thuaya alawin off dai mai ni chu ka chung te tuma anna thau chuak der silo mak chu ka ti viau to mai tui chu kon le nga ta chu mi nuwa gas lampan chuan ka kal le ta mak de mai chu gas po chu alawin off le mak mai ni chu ka hlau ve deuh ta kan pa ni lo ti ka hai lowa a chan po kan chau ka le bathroom hi ain na ya ka bolu chunga gas lo off wa khoma mule man tur khop chuan kan pa hi arang bik lo ti ka hre chiang em a lo ti po ni se a thome motal chu ka hriat nge ken ring bok nuam ti lo deuh chung chuan erong ka bola ka chung ta chu anon tho chu ve ta ka phe chuan ka thla po amuang le viau to tuk chuan kan bar lai chuan ka Thiltawnte chu ka soi chua ka kan pau fapa po chuan zan lama thil mu chu hetiang hian a soi ve bok kamu hi lai kha ka har zok maya tholen balbul loka hian sampor deuh mai hian milo en ring maya makti taka ke en ring lai chuan miran man tum ni om takin tholen chu keu kawatuma ka hlau lu tuka karon re chuak ta ni kha tina soya kan chung ko chunga thil thleng mek chu thilpa ngai anga ngai thei chi ni to haulowa kan pain mi pakhat bathroom a lu tura muwa kein thilmak taka tong boka kan nawalain mei chia ni om tak ama lo en ring tu amuta bok kan nawa hi kumsom chuang ani ve towa a thil soidan le om dan atang poin ana hlau ve hle ti ka hre theya dot mai se lo ti la zannama om dan khan ati chiang bok sia engtinga hanti zel tur nge ni don le chuna chuan ku ba khoi ma tin kanin katifaya mun ka phia vel na kan khum hnuaya khur deuh lai chu ka hmuwa he khur ka hmuna lai hi chuat leiringa an siam na china nia chu khura chuan tuini om tak nom deuh chu phian alo oma kanin hi a chuatom dan vel chu ka soi to kha leya chuan ain hip kang vele mayang tin ka ngai sak du lem lowa eng tinga lo om ngut nge ti ro chu ka bang bo khop mai a chan chu kanin suan lu do na khan khum te po hi athar kan khum kan ken lu kha ni sia hetianga khuara om hi ka hremi asilowa tun hnu lo om chop nge no pang ho hian hetiang hin lo siam jok ti chu karil ru ti buai tu hating pha kani pintana tang chun ka chhuwa ka ti fel thokha to wangin kowa boi pui turin kain buat saya pan na ka sil zowa chuan ka chepa chinai te ta ka boi lai chuan ka ring kham ta deuh chu ka hoi chhuwa ka chuta baduma chuan
mei che pakhat lut lai hi ka va mu ve tamai ni chu a in chei dan le asamam dan chu kan pa le kan nawa soyang chi kha ni ya nang kha tungei ni tin ka thowa ka va lut ve ta nga la ma se baru ma chuan tu ma reng reng ka va mu ta lo ba ni chu tuk ver le khum noi te chu ka in dik ve ka tu ma ka mu lo wa engma ka mu lo chu kan rum lama chon lu tin lu kham chu thu chan dura lak chu ka tuma chuta chuan thilmak de mai ka va mu le ta bangki lama kan computer ka va in chuan aloin on ring maya makti tak chuan ka va ofa ka in ti fai lai vel po khan CPU le monitor te chu ka shu fai ve khania kon lo di la chu ka chiang mai si he in hi omreng na chini lo tap mai ka tirel ru nau nau to ti chuan ka pan na khoi lai chu ka chhun zum le ta ni tlai kan pa lo ho chuan thil theng vel te chu ka lo hrila thenam te na chuan kan han leng ta thil kan ton vel te kan han sei chun makti om poina nom lo wa kan sei zuwa chuan anula chuan hetia kan thu thap lai te hian kan do kana plate kan rem te so pakhat te te in aren la thlat dia ta keini pon makan ti lu tu ka lo ma tia keini chau ni lovin kan thinam te po chuan ton so an lo nei ve reng ani chu heina hian in ti hlum toimo maksak deuh hleka thi te anum to lo mo kan ti la chuan engma chu tiang thil thlenga om lo thu chu an soi box sia tin kanin hi an sakna chu ala rei lo ti ain lan dana a hriat ro pui mai box si makan ti hle ti lo chu soi tu dang po ka hrelo wa thenam te in lama kanam lai chuan kan na wa chu lo nei ti hriat tak mai chuna ron au chu la harang takin kan thenam te nen chuan kanin lampan chuan kan tlan ta nga la kan na wa chuan kan ruma son mei chia kordum haron lu ta ka wa ena tuma ka mule to lo halo tia alo hlau mel khop mai thenam khobeng te po kan ti phok lekna sa ni yang an ron kal khom trak trak maya kan thenam mi mei che pakhat la chuan he ni hi min an lua rei du ngai lo thil ton an nei ji alo ti le bok nen kaum chu nuam lo to takani an soi mangin he na hian tuma thian la bok si lo wa ani chuan a mun jok hi em ni yang ti chu ka ngai dan ani ma se engma chu ka soi chuak du lem lo thong chumi jana chuan aril ru bet lo je chuan kan mu le ta zan lai bela chuan kan pa chu meron ko wa enge ni te ka zo chuan enge alo ti le ve hu mai min ko sia ka ti ve le a ka ke min zu tu kha nang mai ni maron ti ya ke chuan kan i lo thu le tui taka ka mu thu ka soya makti takin kan pa chuan kod bot de main ka ke a hena ron zu ta nang ma mutin ka au che ni kha ati tamaya ka ke chu ka thluangam to lo hrim hrim ka ngar mut zan khuwa ni mai chuna bo chuan kom that ngam lo wangin ka ko ba khoi tu nen chuan thanom te nama ka leng da izela an tlangwal pakhat nen chuan khum hnuai chu kan zuk en fia tui chu angai reng chuan lo latling pam mai makpo ati ve mel khopin ka hria ke chuan torch light chu la in uluk deuh zawk chuan en chu ka chak thlat maya khum hnuai hi kan khum hi zawlu tu kan lo boka kan nawa kan thenam tlangwala chu kalo choi kan tira lai chuan chunin ka ben chiang ta chuta chuan thilmak deuh mai ka hmuwa tui chu tui pa ngai ni lovin thi senemo rong sen ti buak tel ni om tak hian alo sen deuh rum mai ni chu nakina ain hip kang ve mayang ati tak nain om na chu arei ve torio maya hip kang tu chu ni se tlem talin aphai ve deuh tur he niya ma se chete main ka mu ma sakai khana phai lo wa apun pha lo boka thilmak tak ani zana chuan kan pa nen inluah tur dang dap mai tha kan ti thu kan soya atuk lama zong tan tur chuan ka han tia a mel hriat hnai vai te vela inluah tur kan mamo thu chu kan hril ngal boka eng thil dang lam ma tong lo chuan kan muwa ma se engemo ri ruai ka hrida wang chuan ka har le ta dar khat lem ni somli panga chi ania kan pa chu ka soi hara sitting room atanga ri chu lo chhuak ani ti ka hria kan va en ta
kan ceiling fan chu alo in on reng chu lo ni zana khan kan on mi lo ti la chu kan hre chiang bok sia chu mai ni lo fanina a chem na lai thu thlenga chuan ke hniak tharlam de mai ke longa leidai na nu ke hniak ti chiang de mai hi kan mu bok fan chu kan pa chuna ofa atuk lama chua san ngal rum kan du to ni kan pa ne siam na tu ka chuan inluah tur kan thian te ho zara kan muwa ti chuan kan tum lok em pon ni lovin kanin son ta rum mai ni kanin tharai ro chuan engma ton kan nei ta lem lo wa kan chua don ni thleng hian kan khum noi tui kha angai te na la tling reng boka he kan thil to na wang hian ram huai mo thrang mo chu kanina hian cheng ve no mani ti hi ka chiang ema mi then khatin doi wang mai lo man ti te hi chu an la ton ve lo wanga ka nga ya tin kanin kha tun ma a chan chin chu ka hre hau lo na in si an ti hi khain sakna khan om thina nga chu ram huai hobin an luani karing ta berani an soidanin si te hian chen chil tu an nei thin an ti boxia tin ka thian nu zarpui chuan anin lo chan chin chu min hrilani kan thiltawnmak chu tuna karon soi tur hi private school pakhata ka tholai te to kan ton kha niya kan school a hian NSS a mingin a veya a mingin hruai tu kaniya kanin man ve thin lai niya hemi tuma kan thilton na hmuna ve te chuan in lo ngai thlabe ni chuan min hriat mai karinga tin tuna karon ser tur chaw hi phua chop mai ni lovin atak ni ani ti kan soitel ve sha mange Mizoram district capital pakhata college ka kalveya adventure lam hi ka tuina ni ve wangin kain mang ve thin leya tum khat chu zo kho pakhata kal chu an rota heta kan kal tum na hmuni hi he khomi ta hian an soi sang thin le maya man lai dewa phei kha chuan mishing mang ang tak le na tura tre thom po anau tre pho to thin in an soya tun nu airo soya vak to lo nge keni ho la chu kan phur tlang khop maya kan tam tham deu wangin bas po pani lai kan manga poisa tle ma zong kan tho bel bok kan kalnani tur po arin her chuak thuaya no pang ho chu limsang over fe po an tam mai then khatin haring deu dewin anjai play chu anlo sak poya keiro ka thungoi kar mai thung kalkan tumna khuwa chu alo hlap hian maya zanre kane nu apo chuan kan la thleng mai lova motor roi chu anom nual boka kan thu chol ve hri ta ni kan driver chuan mi paho nen ding khomin eng mon soya kan tlan lai khan van lam ka hoya siruk khian min zui tlatin ka hria teya mi paho chu an nui dar mai kan driver la chu athu tak melem em le ngal arsi te chu ikal rol na kal ve ze lang ni hriang chu van khi zawalom anno ti sakmaya kan driver po anui toi ve khop mai kan harhlom ta deu pokatin kan tlan chuak le ta ma se kan driver thu soi kha karil ru acham ringa wangin van lam chu ka hoya makatil tuk chu kameng pharon on mai arsidang chu cheang po anom lo lain siruk ber kher chu kan kal rual chuna kal ve zel angna lang maya ma se kalang zel lang chi chuan awm na chu ason chuang point ka hrelowa kabulano pang thu te chu ka ko mu ve a kan thir ta thuk maya makti lo rual ani lowa a thenin phone in an lo ko wara kan hlimpui ta phian le ngan dar som do na kan tumna ram po kan thleng ta chawa kan tam tham deu wangin hola chon min ria tira kan ril chu atram ve deu wangin thingpui le chang an lo siam chu kan ei ngal boka kanin thiar phela kan muta diak hlomani zing alo ni chuan kan che ho diala kan thian te chuan siruk chungchang bok chon lo soya an google bel thul then khat line chiatna lo thlen don hian khatiang khan anom thin ten tia ngai chu a tha chi lawani tuk thuan kan bar phela dor vela kan mo turang te kan la khom nuwa chuan an khopa pani kan kalna turamin hruai tur ten ron thlenga kan chuak ta hlomani thui tok fe kan kal nuwa chuan an khuwa chu chiang takna lo langa
anom mel phian mai zan lama kha chuan hetiang hena lang chiang lowa amoi le moi lo po kan chik lem lowa thla te kan na sap sapa kan kalna tur hmun lam chu kan pan le ta chhun chopa khun vela chuan kan tumram chu kan thlenga ruam deuh lai he nia helai hmuna hian chung ko pakhatin thinara thlak tak an lo tok to ni ome mi soi ka hriat ruk dana chuan he hmuna hian chung ko pakhatin lawan nei thina chung mi ta chu thlama tui takan mut lain an thlam chaka thing chu tluwa heta hian an vai deuh thaw chuan thing chuna del hlumani ome chiang takero chuan hriat ka nei lo thung chulai hmun chu in nganan remte ma se tuya ommiu lo wangin tui omna hmun nia an soi apia mual kai ma hreta ruam chu kan pana tui chu korte a hina lo luang dam dam maya chunglai vela chuan kanin ngata kan puan in tepo kai parin a then anin sil dai boka kan thena tanga rei lowa min hroi tu tepo an kir le ta ni keini ho chuan hmun zol dawa chuan thutna tur te siamin mi pa hobin thing an fom boka unau mel hai hun vela chuan kan thlang lam thingkung sang tak maya chuan thil oi nun nul hi kan han muwa kan mu chian thei mai lo wang chu mi dang ho chu kan ko mu ve bok nai ta kan han chun chuan kan mak ti lutuk chu kan ne that that mai hlom mak ti lo ruan ni hek lo le akut nge ake ti po hriat lo chuan a in khaya ka hriat that lo chan po akut omna tura chuna ke a om tlatin ka hria aki omna tura chuan akuta ve bokin ka hria adang chu mihring nen chuan adang lamna om te chiam point ka hrelo ka thireng lai chuna far thlata thut maya a hnuai thingzara chuan in man tangin a sot thur thur mai thinga chuan in man tang zelin ara le lampan chuan a phei zela alan top thleng chu kanin thap mai ni mak kan tinga nganiang kan soi zui sap sap mai hlom naupang ho chuan an hlau karina wangin zonga chuan kapu lui deuh tlata ma se alandana kha chuan zonga ni chi point ka hrelowa khothim nu fe a chuan zanri kan bara thosi le mi se tu neu neu an tam phian le ngal thingan phom khom na lam chu panin meilum kan na ya kan zai ho dial diala chudi lai chuan tuemoni hian ka sama miron po saka nunglam ka ba hoya engma mu ka nei lowa tuemoni chuan min fiamani yang ting ka le hoi le maya ma se reipo kala thulo tia chuan miron pot le ta ka ba hoya engma ka mu lo wang chuan kanaute ho chu kain kwal dan dana tuma nuiza mel pu anom lowa tui tak mai chuan an zai hlom mak chu ka ti to khop maya ka zai ve le chi atia chuan miron pot le ta kaning khop mayo tin ka ding hnuai maya enge ni tin mi lo en thap mai kasama hian tuemoni hian min pot maya ka ti chuan keipo ni ching khan min potalom no pang ho chuan an lo ti ve sap sap mai kan vai mai chuan ti boi tu kan lo nei thak maya ma se kan sei chok lo mai zo ka lo ni nuam kan ti tak chi lo wangin mut zai kan rel ta hloma mut muna chuan kan nau pakhat he skula kal ve nen chuan kan ti mel mela seruk min zui dan te tlaya kan thil mule zanin lama kan sama min pot tu anom dan te soin thil pa ngai ni haulo ti chu hril hran pa kan ngai lo ve ve o me lau ve ve chung chuan eng e ma thleng lawang tin kanin nem ton ani ber maya kan ti po zui tial tialin kan mu hil don suar tia chuan kan pia lama tangin mang ang taka patling au thoma lo ria thingtlang khuania zanaram wak ho chaute anumani yang kan hanti takna in au chu aron om le ta chumi nuwa chuan au thom le mang ang taka nutling trap thom chuan kan pia lam ram chu akha ta ni kan ten chu hongin kan chuaka midang ho po chu aron chuak thap to mai kan thom hriat chu engdang ni lovin mang ang taka mi som don au thom chu ani tlat mai ni chu mi pa ho chu en fia dura kalmai an tuma ma se ke chon ka phal lowa naktu jinga kanin mai do nia tin kan thilton zong te kan thil mu zo zai te wang chon kan thla chu angam chi alo ti thu kan soya mi pa ho point in khap da in tu ma chu kal sang lo tur chuan ka te ya
tu ma chuan min hial buai lo wa buka chuan anom ta thak mai hlom chumi jana chuan kan tlaiwar thak maya muthu to kero anom thowa zinga chuan mi pathen khatin thomom na ni an ria chu anwa en pia kan pia mai kha chungkwa thingina andel hlomna mun kha lo niya ma se chu huna chuan nu mathar lam engma an mu lo thon ron soya tuk thonei khama chuan kan khung phela kan pe nuwa chuan kan kal ta hloma zan lama thomom na ni kan riat lam chu kan thlen chuan kan trim sung sung thei kan tirin le hi engemoti tak hian a tham ni mai chuan ka hria khomwang to lovin kholam kan pan zela dar khalem ni som pangari ngu chuan hol kan thleng le der to kan thil hria te kan soi chuan an khopa ho chuan kan refo to lom tun hnaya hian an re ta dewa tun ma chuan zantin mai hian thoman ron nei thina natuar thom te nen hriatan wam lo du te sin ma se amun ma hanen veila engma mu turom silo thingdel hlumte tharau khan khilai mun khi an lalu aringanga engemo chang hian thomaron nei thina ni kan ring an tia thilmak tak nin ka hria ti chuan jan re melo bua sai sakte chukil hovin khuwa chu kan phang ta hlom an khuwa hi in jan hi nu fa vel an nia kholian tak ni lo ma se an kho thleng hi an wam vea tin tuilama harsat na han tok lo boka primary school le middle school te high school te thlengina ve bok chumi jan chu kan riak leya atuka chuan zingdaru ka chuakin dar ko bora kho pakhata chu kan neya chumi nuwa chuan tlan le char charin khothim rualin kho pakhata jan re kan ki leya milo hre thiamula hetiang khoming ka thup zelo chuan chuidun dan thiam fe fe no manga mi khomel kan ti moi lo palang ti ka hlo wangani zandar ko bor vela kanom na mun thlengin kan hodar ta hlom he thil kan ton hian kan school vela po soizoma hlo le maya akala te tak phei chuan kan dam chunga hriat to tur adventure magdangnam tak chu ani nge yang le tu te nge ni yang he thil hi kapi nanulat laya tonania kapi chuan kanu hril chhong velea kanu in kemin hril vele tani tuna hian kapi chu adam to lova ama hriat regna ni ba homin karan soi chhong vele dona ngai thla kanom jok nan kapi soyang hian da tamayila zopui khuwa kanom lai niya heti lai hi ramboi ma dei khanin kan khuwa chu in somsari vel chu kan nani ma se khuan khom tak nuwa kha chuan kan kho thlang luk khuwa min son khom ta diak maya tuna ka soi tur hi chu kan khuwa zopuya kanom lai kan thil tananiya tu kha chu ro nga ke le parte tu nen tui khora tui choi turin kanin tiam ruala kan lama chuan kan ti thla bor bor mai kan kho tui khori hi khuwa tanga hla deu wangin tui him chang tur cham ma taka thongai thina hemi tu ka po hian kan tho mang reng viu maya tui khor kan zu khlen chuan tu ma alo la lo rengani tui chu ka thal ma sabera ka tui thol ka thal nga nuwa chuan ka ema dain ka thien te thal chu ka mak lia an thal zuwa chuan khuwa po abar tan der to nge nge ni kalzai kan rela ka thien te chu an kal thei dun khop mai ke chu kan wam sam lo nen ka chia war yo maya ka thien te pani chu min kalsan ri mai turin ka tia muang chang le zoi oi takin ka thamil te chuan ka chho ve bek beka thuipo kala kal lo ka ma chuan ka thien te tong thom ni om tak ka ria ka han hoi chuaka an pon fen mor chu ka han mu manani kala hlat lu tuk lo vetin ka han dewa achang phei chuan ka bul lok loka an tong ni mai te chuan ka ria zol deuh ka han thlen chuan ka thien te tui lo in ngat chu ka han muwa an tong ri bor bora an chol ni miang ka tim oya ma se an mani ka mu si lo ka awa tu man min chang bok si lo ka kal san don chawani tin ka kal le ta mak tak mai chu zola khan ka thien te tui min ngat kha ka moreng nain an mani chu ka mu hok lowa chu mai ba ka thieni te tong ri chu ka kal le nuwa po ka ma chuan an la ri ta cheu mai ni chu milo ngak teu enge inom zia tin ka hanawa ma se min chang chuang reng reng lo in tui thol kho in la don lo mem ni te ka han ti tharo ka min chang lem chuang nei lowa
lo na em po ni lo chuan ka kal ve zela nakina chuan khuwa ka lut ta nga kinu chuan khoya nge thian te alo ti dam dia ya ka man ron kal kha tin ka chang maya ma se anni chu ina chuan anola thleng reng lo bani chu kanin ka thlen chuan ka tui choi chu da thla in ka ngat ta ria chumi nuwa chuan tuma tui choi wak an oma ka hriat lo wangin tui khur lampan chuan ka kal le ta ni kan kholung do ka thlen thlak chuan ka thian te pahni kholam ron pan mek nen chuan kanin to ka koi wan hre theilo ve te chu min ti ang loya in tong ri ka hre sia motorinom si lova ka ti chu mak ti mel do hen min ena ma se engma soi zui lo chuan kanin kalpel le tamai ani ngo chung kalut le tran chau tia chuan ka thian te pahni tui khur lama an liam tur chi chu ka juk mole ta in van kal chak ve milo ngak teu miron le pel lai reng ka hriat lo chu tin ka lok maya ma se ama ang thopin ka thu soi chu an ngai sak hlek lova ti mol chung chuan an kal le tamop mai an ti hre phak reng chung chuan ka zui be zela tui khur ka juk thlen chuan tu ma reng ka mulo ka tui thol chu thal khat le te in kal mai ka tuma ma se tui ka thal nga nuwa chuan ka ma om reng lo tui thol ruak ka bul te a chuna lo omani chu makti tak chuan ka in trana ka kal ta wang mai ni ka kal tran le chau tia chuan ka ma ka thian te bok chu an lo kal le ta amang thowin an pon fen tlang ka han mu voya an ti thom chu ka hriat phak to ka ni moya tu te nge in ni ka han ti ya min ngai saklek lo chuan an ti chho bor mai makati ve to khop maya ama kanin to na ka han thlen chuan ka thian te pahni nga ki le pari chu ka han muwa min van ti mang ang vele enga tinge kan ko lom chopon min chan reng lo ka ti ya anni la chuan heta hian kan lo ngak char che lo man ti bok si thilmak ve tak chu ni in ka hria ti chuan kan pathum chuan kholam chu kan pan ho da dial ani haram huai ni thei mai angem he thil hi kanu te unaw jing upaber do tu thil tonania asoyang hian soile tamaila katlerol chualima khan kan thenom te naw ko omsak thina kanawom la chu atrabel na samai si ka boi ve thei khop maya ni khat chu kanaw chu atlei du reng lo maya in noya khuan tranga ya umania aron mandai mang chakatia kanaw chuan chuat onga tangin in noi chu bita aron tre thota ai ta chiam maya miron pom chung mai bok kha a lo umanio trapto reng su ka ti chuna ngoi ta maya ma se chuat ong lam ka juk en ve chuan engemo che hrut mai hi ka juk muwa ka juk en chiang ve chi chu patling lukol mul mai le beng par deuh mai hi lo om reng maya ka trim sok thei hialani kan thenam pa ho chu ka aw khoma anron kal chuan ke en tir ve a tul thirin kan hol soka na ti om poina om ei lova hualango tin an chuk thlata hlom ma se in nuan juk thlen chuan chu pa chu mu man lo na bo ta dai mai ni kha pa kha aram hoi ni thei mai angem mi zawina tra ngai kan ti hi alo om ve tak ani thei mai angem le